voin hi ni som ni pathum zir top ni ania insawi in chibai levek ule Vairengte tleirol pakhatin hriat lova ommek YMA ten zon pui mek ni som ni thlathum sang ni som ni pathum tunkar Thawhṭanni aṭanga chhuak Jenny Laltlingkimi Kum som pasari daughter of VL Buanga Dinthar Veng Vairengte chu chin hriat lowin a ommek nia thudon ani thudon dan le achhungte soidanin Laltlingkimi hi tunkar Thawhṭanni chhun khan Aizawl Ramhlun Sport Complex a ute inatangin amu tho hlim deuh chu chuaka hei hi ho tamai lovin Aizawla omna veng YMA te poinan zon puya hetianga zon ani taka chuan a bhoni hian taxi driver pakhat chuan tlaia bongkon pana a phur thu le driver nena hian Vairengte lama hotur angin a soinia thudon ani heti lai hian Vairengte lama chhungte chuan a thei anga zongin Vairengte lama po hmutu ra tak chuan lo avangin an omna YMA Hmarveng Branch nena zon pui mai turin angin ta ani YMA hruaitu tele achhungte hian nimin lampo khan zon chhun zom lein Vairengte police station a po Mibo chungchang hi an report to a thudon danin Laltlingkimi hi tun hnai khan IOC venga mi pakhat nen a lo in kop ve zuai awangin e ko puipa po hi police tenen thu zo fia ani to a ani hian a omna hriat bik lo thu a soinia thudon ani bok hetianga thei anga an zon hnuah po mu alani lo avang hian Hmarveng Branch YMA chuan veng hranga YMA te chu tlawmngaia lo ngaihvenpui turin an ngena alo mu emo omna chin hria emo chuan phone number 878-786-6489 president emo phone number 985-658-8160 emo 936-601-1164 secretary a hrilhre turin an ngen bok ani khatisong kha ani source Vairengte News